chak tiang ramdai pasal tha sang than khu ma bung som le pakuana voin lam chu kan riam hreide tuai tharnan le in som khom nan hun mangila naktu ka tangin kan hna po kan tanani ang chu a han ti chuar chuara midang ho chuan an lu lo butlir clearin tuk thuan bar turin trin zai an rel ta hloma tlangwal in kom om deuh te chu in som khomin an vai chuan valu pa thang bila havin pakua an ni a ti chuan atu khua alo war chuan ko chua lungdowa chuan anin ngak khom thapa an kimta ti chuan valu pa thang bila chuan ma hruain suak nu na te lo lama chuan an liam ta diala suak nu na te lo an zuk thlen chuan an bei sei lo deuh thil an muta lian kho thanga chuan lo lai lum deuh laia zol dewa chuan thlam ban kwa tur alo chau meka a omna an zuk thleng thla chu heng heng te eng ti zia nge tia an zo chuan lian kho thanga chuan keima awangin suaka chuan a chung le kuate a kalsan ta si a an tan thlam sak a har sadon maya ti in thlam karel sakange ka ti a kalau in buat sei ma dewa ti in noilam chu abi ngal maya si pui tlangwal te chuan mak chu an ti tlang hlom ngang mai ka hawa an en lai chuan lian kho thanga chuan nang ni jok le ti in alo zot let ve boka chuta valu pa thang bila chuan ni kan khotlang tin hun chu soile chuan ngai lowa kan riat le mu ani a in lom hawila mei thai le thok tu om lo deuh te kep ni pa fomin na tho anuam deuh da lo mo ti in kanin som khoma bultan nan suak te lo hi mangila kan ti deuani a han ti chuan khai ani mo avalom om em heila tlangwal hei zong tan chuan hupur om a om lo le ta ve ang le uthang hawin in ni a thanan atel pui bok chewa in ma a zong zam na hi azam chhejok ta ve ang le a lo ti nui vara ti chuan valu pa thang bela chuan na te sem zung zungin an ti turte a han tuk den hloma mi pali chuan main akan fai lo thing tang le thing luang te chu mang kho angai ve awangin mang an kho a midang zong chuan thlam chak tur pu khomin wawa na bial hrui chu an chat mol boka karawa chuan an pudai tareng mai chuta pahni in thlam chu rel tan ngal molin midang pahni in ronal mau chu thlam chuata tan an sat boka chu an chik chhun zom ngal mola sang than khu male lian kho thanga le tlangwal pakhat chuan mau thlam bang tur chu an sat ve thunga ti chuan mau chu an chik le ngal ta mol boka valu pa thang bilaten thlam an rel zo ti chuan thlam chuat tur le abang tur po chuan thlam a thleng der to a mang kho hovin choma chhungin an kho zo bok nen tlak lam thil thek muna chuan an liam diaka thil thek thlam dei tur nen chuan kar lawa lo ho in tlai lam ni suk chen om vela chuan thlam chu an pei fel ta der maya ti chuan lom lung rual te chuan phur tak chuan kholam an pan le ta ni tin chuan a hmatiam tiam chuan an fe zela sang than khu matelawa an fe ni chuan jingma taka chuan chofu nakin asilai nen chuan a chuak ta dai maya jing ni chu ma chuan kangwar chu a han fang thuaka api amol lama chuan lung lumri de rak chu ria in waw hrul che noga chuan a thupil wata amit a han len vel ruaya thom a hriat na lam chu uluk taka a han en chuan pudeng hnu na wawa chuan sakhi pachal lian tak a muta han en wangin han ka nan chuan a hla deuh chuan a hria a mai lu nat lo deuh na chu thlangin sakhi chu a pel ta thau mai sakhi chu chuk zong chuan a ron kala chuta sang than khu ma chuan thingtlu luang chu a phen wata korte ro alo thleng hnai ti chuan sakhi chu tin wangin asilai chu a met puak ta dot mai sakhi chu zuang kang zokin ama a korte rawa chuan nun na nei lo ti hriat tak hian a in bil hnok maya pan hnai watin a han en chianga a ngonga tak chuan alo ka fu alo ni a ti chuan sakhi chu ponolin an lo lampan chuan akalta a an lo a thlen chuan ni po tong thleng vel chuan alo lon sang ve to a
sakhi chu ngatin deute achuang tamol mola deute apei fel chuan lomong lama chuk thla in an lomong korkama ropui pumlian tak tak omna lam chu apan ngala ropui hnuaya chuan varung rung mal lian zet mai hi atui in tur lo chuak a hmuta a han kap le dota atum chu a thel lo chiang ngei mai tichuan asami ma chuan akin rua chu asat tangala robur lian fe fe chu siamin robur chu tron khom le in tui chu achoya tuk thuan me atan varung chu achuma tuk thuan abar fel chi ti chuan alom te po an lo thleng chop chil ve ngal boka alom ten sakhichal an han muzet chu an lom hlom hle mai pasal tha nge ikut a muye sa min me pui le don chu ani reng mai ti in sakhi chu an zut deuh lai hloma sakhi chu a thenin an pua then khatin thlam an rela pahni in mang an kho a sang than khu ma chuan thlam chung tur alo nei sa a dap tel la in atanga putura anei chu alo puthlato bok nen chonu hera chuan an zo chu ani der mai chutia an zo hnu a chuan chote fakin puar el evin tui khong hom evin zai an vorta a kot chua an thlen chuan valu pa thang bela chuan warfe hian sakhila do chu a han chama lim takin nitlak ma chuan khuwa chu an luta sang than khu man in a thlen chuan anu hne na chuan kanu ilo buai viawem hei vo in kan chun chu me siam bang sakhisa karon hona ti in lal sachia tur le asadang tle mazong chu aron phora anu chu alom thiam ngang mai ti chuan zanria te an bar zo chuan sang than khu ma chuan meilum nung puakin vaibel apak tal tala chuta kanu kumin chu kan theram atha in kan thlo ma po azawa langa fi ai chuan riakin thlawila ti te kalo ngai tu a in lama ran en kol angai nen mania i khosak anga yanga ka ngai tu riau che ani a han ti a anu chuan boya mania khosa kan ni nemo hei then kho veng nei lo po kan ni hlei nem atul tak le ipotia te chung te ini te chung te po an oma zanria nan te chuan kan fin mei thayalom min ngei tu ama ta che alo ti ve bau bawa ni piramoi hi kum upa alani lawa lanu valai tak lani in achakin na tho atai ma em mai boka annu pa a anin kop thei lai te khan kum chuak ainal hi chu khe lavin bu an thar reng thin ani chutia an ti lai chuan an sum mun chu ron rit charin a thian te pahni sel thua male rilian ate an lo lu zui ngal zata kha invati ti mu kom ve rilian chuan alo ti lut zui zat boka thana chuan khai mukla lave lo thu te un vo in lam chu in chaw om si a alo ti ve thuaya sel thua ma chuan ha te re mai midang lawa fea kha chuan ka ha lo ilawa kan fe zet chu kan thala i chhor thiam a han ti zet chu an nui hodar dara sang than khu manu piram moi chuan chula in thiana chuan alo chhor vak chewani mo awahan zia lo ve o ti in alo nui ve tat boka riliana bok chuan ni zo man lo hlavin alo zing tlan pek ani khamo a han ti le chu an hlimpui dar hle mai ti chuan leng len ar khuan ma deuh chuan zolbuk lampanin anin zui chuak le ta dia hloma zolbuka chuan pa ho then khat an lo chuang kai ve hloma puzado le ta thian dun chuan nang ta tur kengin mei eng lam chu an lo bel ve boka tlangwal dangpo an lo om nual to a puzado la chuan heila kanwal upa hovin mei thai le chhaknor na a kan tlangwal nun chan ta te chung kwa chu in lom hovin in hui vek ani ti kan lo hria a ana chang in hria in kan khotan hian in thlamuan pui om thin te ti in alo soilua ma sang than khu ma chuan khai keini ve te zong thian te zara moi ve a
thian te zara ming that lo ve chau kan ni e u thang bilate ang kan khua in kan nei hi chu kan van nei te asin o min thlamuanin a hnung zui theia kan om ve po hi in chuan na tham ani ngot asin alo ti ve boka chutia an ti lai chuan leng len ar a khuang thliai ya tlangwal te chu leng i run sangkai turin an chuak ta dia hloma sang than khu ma te thian ho chu in zui chuakin an thian pa suak nu na ta in lam an pana an zinga chuan in thlasung fe hian lian khothanga po akal ve a ni e suak atelowa an fe truma lian khothanga lo om khan sang than khu matelom ho chu azom ve a hemizan po hian an zinga chuan in thlasung zetin atel ve ani ravite in an thlen chuan lu an han dil daka ravi chuan rang taka lo chhonin in chunga chuan an lut ta hloma sang than khu mate a han mu chuan an chunga lom thu te a han soi ngal bora piram moi chuan thana inzara mei thaye tilavin thlam kan nei ve tareng maya hei kan lom zia hi soidan po kathiam lo in chunga kan lom tak setani a han ti chuan sang than khu ma chuan e khai mai maya hei tlangwal fel le tlom ngai tak kan lo naya kha mini po khan kan sil siat po ni ho lavin thanga hi alo kala in thlam tur rel alo tum me ka chu kan juk phin ve chau alom le a han ti a chu thu an hriat chuan an lom na le makti na chu a in za thial ome anila taka lian khothanga in thlak danglam lutuk chu si pui khop ti atling hial reng ani si pui khuan te chu kar lawa bu tu in anang chho hloma sang than khu matelom ho chu bu tu in an vir buai le hle to a thokmo chung kuate pachia le mei thai te chu kep zelin an ma tel zela ravi te po an nu fa a bu tu an lo tum la ya sang than khu matelom hovin an lo ma le chu nuam lo an tilet ling hle nge ani tlangwal thathe tho an ni hloma lom rual som zet tan chuan choma chung lekin bu trin thum trin li mun te chu an tu zo zung maya ni khata lo pahni te pathum te an tu zo man hialani lalpa lal than ru ma po chuan a khotlangwal te hmalak dan le chet dan a hriat chuan alomin alo chuang hle loma si pui khua chuan ka rawa bu tu po chu an zo thuai hloma sang than khu maten zanria an bar fel or ti chuan valupa thang bila chu alo teilut nol maya valupa chuan thana hei lolam na chu azol zo pui chu kan zo ani to maya kan lom ho kha in hril hlomila naktip lama khian sesi lama ram chuak te ang u khai kalo hriat danin kumtin deuh tho in tunang chawa hian sesi khi serwalin an ron tlo thina arwal ani lo vek po in ramsial pachal hi alo lut fo ania nangni tlangwal marzang dewa in thian thum khan kan lom ho kha lo in sil mei teu a alo ti a ti chuan rei po thu lo chuan lal in nampanin akal talua lua maya si pui lal ina chuan lal pa le khon bol upathen khat te chu an ti mola an tlangwal te chuan om zia te an thlamuan pui om zia te chu an lo soi me ka valupa thang bila chuan lal in a thlen chuan lal in chunga lu chu han dilin lalpa kalo lu thayangem ti in lu chu han dila lalpa lal than ru ma chuan e khai thangala ni reng che chuan lo lu dro khai ati chuan valupa chu lal in chunga chuan lutin lal nu chuan thutna alo ko mu thuaya valupa chuan thut mun te rempa chuan lalpa hei kan chiat to atang hian kan tlangwal te hi an ngui riau maya han hoi thoven pui ni pa fomin se si lama khian ram chhuwa kaloril ru dewa chungkhua nu zara kan khodin hun po aral muang khat to boka remlo na te a omem le ti in lalpa chu a han rona lalpa lal than ru ma chuan e khai remlo na omla lave chung te chu a thalu tu ka lom le kan tlangwal te po andil rusu khlek po ai pik lutuk take nang hi zong valupa ni hi itlin thin te emo alo ti a alo fak luam nu chuan valupa thang bila chuan
lalpa ani chuan khoi nge zolbuk ka han kai ve ange ti in zolbuk lampan chuan a chuak le ta a zolbuk a chuan tlangwal te pawh an lo kim deuh thap tawh a chuta valupa thang bila chuan hei le kan lo lam hna te kan zo tho khat tawh hlom boka naktu ka hian zansari thang turin sesi rama ram chhuwa kan tuma tlangwal kalve du apiang chu zansari fainen chimlam kot chhuwa tuk thuan ei khama kanin nga khom don nia a han ti a tlangwal te chu an phur tlang hlom nge mai le ti chuan leng len ar a khuan tak thliai hnu chuan tlangwal te chu nula rim tur chuan an chuak ta hloma an nula rim na pawh chuan ti dang aleng lo ani ber mai atuk lama an ram chuana tur chu an soine nak hloma leng hon ar a khuang thliai ti chuan sipui tlangwal te chuan zolbuk an pan le ta thlia hloma sang than khu ma te pawh leng hon ar a khuang tran ti chuan ravita in atang chuan an lo chuak ve mek boka zolbuk an thlen chuan tlangwal te pawh an lo haw kim deuh thap to a ti chuan butna siamin atuk lam ngei tua ran chuan mutzai an rel ta hloma atuk khuwa alo vara sipui tlangwal te ram chuani turata na khowar ar a khuang thliai ti chuan sang than khu ma chu a thau thuaya khowar rawal chuan an in lam chu a pan ngal nala anu jing tui chu tur nen chuan kotkaya in tokin anu chuan thana mai kanun fel chawa kha jing tui fim ka juk chu ange ti in aliam ngala sang than khu ma chu apute ata in lama chawin apute ata in a thlen chuan apute fanu chuan jing tui chu turin an tui chu alo in thon ve mek boka apitei chuan e khai thana ivaron jing ve tun ang jing thanga te lo thu te khai alo ti luama sang than khu ma chu taplum hung puaka thut pa chuan kapite hei zansari vel thangin ram chhuwa kan tuma kanu hi ka om lo chungin zam boi hian lo om pui se ka du dewa ma ni chawa om chu kanu ka ngei tua dewani a han ti a apitei po chuan ni alo om pui don nia inu chu lo ngei tua reng su ati chuan sang than khu ma po chu a tho huaya ani chuan kapite ka hole mayange ti in a chuak le ngala an in lampana akal lai chuan a ngei tu na chu komal malin tuna chuan meithai fapa kani ve tareng mai chu ani a ti te ngei to in kong sanga a phur ri tur zia te an nu fa ma hun tu te chu a ngei tu nawa ina thlen chuan anu po alo ho to a anu in tuk thuan a bol lai chuan sang than khu ma chuan kota thingro om te chu a han chek mola thinga che lai chuan a thian te chu ron thlengin ekhai a iwa tho ma om vele I tho po kan reng hlei ne mo an lo ti a thana chuan ni kan ram chuak don si a kanu alo buai lutuk lo nan tua thing te hi ka han sak lokange ka ti dewa alo ti vara ti chuan an ram chuan a hun tur lam te chu soikain an phur tlang hle mai nge a sang than khu ma chuan tuk thuan a bar ma chuan thingrau chu a ek vum thur maya tua thingte a zo hnu chuan tuk thuan te barin zansari faile asilai nen chuan kot chhuwa lam chu apan ve ta a sang than khu man kot chhuwa a thlen chuan a thian te le midang panga vel chu an lo om to a han in nga khomin valupa thang bilapo lian kho thanga le tlangwal dang pathum nen an lo thleng zui ve ngal boka reilo te a chuan buan thanga le midang pahnih ron thlen belin muamda om vel an thu le a midang ron kal an om tak lova chuan sipui tlangwal mi som panga tur om vel chu sesi lampan chuan anin zui chuak ta dia hloma nauril tram hun vela chuan ngalim lui chu an thlenga chuta chuan tui sikhan khiat kholin reichol lo chuan kalzai an rel le tangala thui fe an kal le hnu chuan luite an thlenga chu mi hmuna chuan chhun chaw an fa ka chu mi hnu chuan kal le zarin tlai lam ni sukchen vela chuan sesi ram chu an lut tan ta
lui te hnai lui kam zol zau deuh laia chuan in ngatin ria buk an sual ta a tlangwal thalai vek an ni boka tuma thian te ring bik an om lova an han chet sang ta ka chuan kar lova chuan an ria buk tur chu lian le sei takin an sa zo thua ya tlangwal then khatin tua thing an khom ngal zung boka sang than khu ma chu lui te mong lam dewa chuan chukin robur tur chu tam tham fe mai chu azuk sa ta bu ka thlen le chuan bu ko ta chuan thing ro po an lo chep vum nok to a ni po a hniam ruai to ti chuan tlangwal ho chu zanria me zongin an man ruan nei ang humin an wak chuak hloma valupa thang bila chuan sesi lam rama chuan silai met puak ri lo tur chuan tlangwal te chu acha boka sang than khu ma po chuan a silai chu pu in lui te hnar lam chu a zo chawa lui te chu zo zelin veilam muala chuan a per kaya amual pangper a chua chho ma chuan sun hlukung a muta a hnuai a han bi chuan sakhinu chu alo chiar dup maya ni po aliam tan mek to nen chu mi hmuna lo chan mai chu tha in a ria a thingkung hanlona tur amel kwal lai chuan apia dewa chuan thom ri deuh char chu a ria a chuta a omna bul chi a hrui khaw kung lian zet chu a phen vata thom chu re deuh wangin a hnuah chuan a ron ri le chara chuta sakhi tuai chu alo lang ta zan mai sang than khu ma chuan a silai chu han tin ngal zatin sakhi chu ading chata chu mirual chi chuan a silai chu a puak ta sakhi chu zuang kang zokin a thlang dewa chuan pai ang thlor hian atla zoi ta hnok mai a sakhi ka chu azuk en chianga anu ni in ala alo ni a chuti lai chuan ni po aliam vel ve ta a sakhi ka chu a ip te puya chuan aknolin buk lam chu apan ta nga la bu ka thlen chuan zong pahnih le sakhi pachal chu bu ko da chuan alo le dreng to mai lian kho thanga chuan sakhi chal alo kap alo ni a ti chuan an sa chu puwa sokin sakhi sa then khat le zong sa chu a hran ve in an chhum mom ta hlua mai an mei pui chem chu asa thaboka kar lawa chuan zanria chu an pei ta der mai le chang pui na nge mai chu pha in zo bu mui hiam mai chu an han khor khuvung vunga alai chu hai khwarin chu ta chuan sakhi sa le zong sa chu a hran deuh chuan an han chhum vum le nok maya chuta asira chuan sakhi chek tui hang chu mau thaya thli in an han chhop chuak le boka an pei fel ta ti chuan valupa thang bela chuan khoi nge I han lim tak takang ole ti in akut chu han timu ke the tho in cho chu a han tham pu ka chuta han bar chun zom zatin sakhi ko chu nge mei chu a han mom thuya sakhi chek mau thayami chu han ban zui zatin a mui chu a han ti zum ang pu ta chuta han hop hruin a rum deuh huta chuta midang ho chuan an bar zom ve tran ta tlangwal rual ti taka an hna zon chu akuak khian a ko hem mai ani ti chuan zanria te puar taka anei kham hnu chuan sakhi le zong chu puwa le ngal thua in an chan sa de chu rapa chuan an rep le ngal ta zunga zanria me atana sakhi pum khat le zong an puwa po chu an ei bang nuala ram hnuai lama cheng ho te ayatan buk pia dewa chuan an saru then khat te chu an da boka tlangwal ho chuan meilum nung puakin vaibel an pak khutal tal hloma ti te vorin an nui le ham thin bok tu ma reng an ngai bik lawani ti chuan chu zan hun chu hlim takin sarep vilpa chuan an hmanga zante alo rei deuh ta ti chuan mutzai an rel ta a an sa chu atam tham lutuk lo boka wangin an men chung chuan a hil man veka zanraya meivila ur angai to lo bok nen an vai chuan tui takin an muta hloma sang than khu ma chuan mumang nein amumanga chuan silai pu in ram ngadur pui hi alo fanga
chu ngo a chuan sahnu atam em maya sahnu lian deuh zong chuan akal kuala chutia tlang sang lampana a han chho zel chu phul hmun a chuang chuak ta hlol mai chu mi hmun a han thlen chuan a han hoi kual deuh vata asir lam le a hmalam chu kham rang vek hi ani a omna chu mak ati hle mai chutia a hoi kual lai chuan tun hma a alo hmu to thin nula mel tha em mai khan alo pan hnaya asam chu thli in a chem leng siawa a hnute chu puanzai sinin a hreng pawng la mai boka among bor le kong vel chu puanin omzanei vak lo hian a hreng kual boka amal zum chom bat mai le mum nal tak te chu a puan chuan a khu seng lo a havar nal tak le rual em mai lang thei chuan aron nui sen mai boka mipa intive tan chuan mit lak son dai chu thil har satak atling ve hial ome sang than ku ma po chuan uluk em hian alo ena a omna alo thlen chuan ron meng nu nang chungin amit meng fia tak chuan aron chho mel kal mai le chuta hnuai lam mel la in ka thian ka ngai lutuk che ti in sang than ku ma chu akwa chia la sang than khu ma chuan min ngai ni la chuan ka hmu pha kai om phawang chu mu che bei sein voi tam zan mu ka chinga ma se nang chu ton ma tak ngial po hmu pha kin i om si lo alo ti ve boka chuta an om na hmalam deuh kham lung to lo ta chuan thu in chu nula chuan ti hian a soita a imu manga min hmu thin thu i zep thin ang hian i hnena ka soite hi zep tla tang che ti in bul a han tana engkim hi ka hril che arem lawa min hre thiam don nia keini hian kan chunga ro rel tu lal kan neya ani chuan mun hla em chim to pa min tira chu mun atang chuan imu manga tak ngial po ka in lar arem lo thi ani chu wanga ron in lan thei lo chu kani ka thian te hne na tangin i chanchin hi ka ngai ven renga poiral uma i thang lai khan kan cha nang chati ka hlau em thina sin hring mi te hun chiarin nimin khan karon ho a ram chuak turin iron kaldon ti ka hriat khan karon in lan talo ani nimina sakhi i ka po khan ibula ka om renga sin a han ti a chu tianga a han soi chu sang than khu ma chuan mak chu atingang mai chuta chu nula chuan ikianga ka om reng to ang hei hi imumang ani lawania tin ke hi atak taka ka om ti hi ringro nakina atak nge yin ihma a kalaron in lanang khaile khu awa trep to ka kalsan ri photang che ti in chu nula chu athawa nui verin afia lo tiala chu hunata chu abauta a sang than khu ma chu a har hlola amu mang chu mak atihle mai angai tu ane de chu awak vel ruaya nula mel thatak mai thu soi chu angai tu zui nawa chutia ain ngai tu no lai chuan khuwa po alo wa tran to a amut na atang chuan rang taka tho chuakin meite a han nun ngal zunga tui nen an buk kota luite chu apan thla a chuti lai chuan lian kho thanga po alo tho ve ngal boka an pani chuan thom dim takin ei chu an rel ngala tuk thuan ei an pe fel meu ti chuan midang ho po chu an lo tho ve clear hloma riliana chuan khai nang ni pani chu inin tiam rual emani chu le midang hriat mi lawa in thoa ei in rel tak vek chu le alo tilung lunga tuk thuan te an pe fel to boka valupa alo tho ve meu chuan muam da vel omin tuk thuan an bar ta hloma tuk thuan an bar zo chuan valupa thang bila chuan ruam manna a han siam zunga sang than khu man tlangwal panga vel hovin sesi ram chuan hnuai an hru tanga lian kho thangan tlangwal panga vel bok hruain an omna atanga tlak lam ram sial ten sesi an ron pan na thin an tumpui omna lam chu an hru thunganga keile midang hau zongin sesi ruam zau le pharthatak chu kan hrut ve thung don ani
tichuan valupa ruam man na siam ang chuan tlangval buk ngak pakhat an hnut chi a valupa thang bila chuan heti hian soichhun zom le in kheile thanate kalna lam hi sai rualin an ron tlaw thina tin ramsial te hi a rualemo amalemo chu kan hmu ngei karinga a tho khatna ani boka ramsial le sai chau kan bitum don nia a han ti a buk ngak tlangval po chu felmul taka thu cha in an kalsanta a tichuan mani chanlama theu chuan an liam zota sang than khu mate kalna lam chu a hlat tham dewa wang chuan fim khur taksi in ngil takin an tumram chu an pana lian kho thangale a haute ero chuan ramsial te tumpui omna chu chil phul hlau takin a hlalama tanga lu khalin an le lu thunga chutia thom dim taka an ve tham lai chuan ramsial hnu chu an hmu thuai mai renga a hnu an han en chian chuan pakhat chau ani chuan an hria a achang le pahnih ni chuan an hreloi bok si uluk tak chuan a hnu chu an chui zela a ek le a hnu chu ala thar viau mai le ngal thui ngial an chui zui hnu chuan chu ramsial hnu chuan sesi lam chu a hoi tam bera sesi ruma chuan chu ramsial chu a om ngein an ring ta sang than khu mate lam ve thung chu ni po a herboi to ti chuan an tumram chu thleng ve to in a ram vel chu an fang ve mek boka ramsial hnu chu a kha tok chuan a om le pheu thina ma se a hnu chu a hlui riau chuan an hria a sadang saza le sarwal hnu ero a om thunga ma se wal upa in sai le ramsial chau ati awang chuan sadang laka chuan an thal chu tha an tum lo bur mai valupa thang bilakhan sai liam kon lam zuk en tura acha awang khan sai liam kon lama chuan an herta a valupa thang bilate chuan sesi chu thleng to in ramsial hnu po chu a thar hle maya sesi po chu adot ngei chuan an hria a anu thar bera an hria chu zuin lo fing ni vel an zui hnu chuan an hma loka thingtliak rideu rap chu an hreta ding datin thom an ngai thlatawang wanga valupa thang bila a han pen le chia chu a omna chaklama tang chuan ngal chang chuan hok dotin aron phin tamai lo zuang son vat lo se zong chu ngal chang chuan a phin fu nge ang le chu ngal chang chu a pia dewa chuan a tep zui chuapa chuta hok dotin aron phin le ta midang ho chuan an valupa chu ti pal an hlawa wangin an lo kap ngam si lo sangalin aron phin chuan valupa chu thinga chuan zuang kangin a in ham tang mana chuta ngal chang tlang in siam rem mek chu valupa thang bila chuan akap ta dur mai le chunzom le zel tur